ชัวทั้งอัตเชียนดูนจุลิมตะกตีตีบอร์จุงกัลเซลินมานีอินลำเวเวปันชวนอันอินเทนตาชัวทั้งอันอินจุดเห็นชวนอนุจุลอมินอาฟาปารอนลูตะมูชวนอิรอนฮอตาโมข้าอีวะลอตลิงอมเวอีบเตลาจุอปัวร์อาเลงาลาอาลูติจุงจุงะไอบเตชัวตั้งหาปาชวนชัวทั้งชวนลอตลิงอันนี้เวไม่ยังจูที่อาลูชางอินสวาจูอพอนงาลเมียลาอันนุนตุยอินตูรารอนเป็กจุลบันินไองงาลคอลาไอน์จอชวนอินตีไฟมาสวามุลฮิกันปนงาลโลงเอตีอินปอนลามาไอนจอยชัวกะชัวทั้งชวนอาสวาเปิดทักมุลจุปนงาลมาลินอันเนสองไงไม่จุดยังงอยเรงอาสวามุลปอลายชวนวัตรุลงาลมลเวรอนติทอมาวางินจุลำจุอหอยงาลาชวนทั้งอันนี้ที่อาเซียชวนเลานุยสุกินอีวารอนลังมาเลเตจัดเวสวาปัวอีบวยเวงาลกริงาอติยากันอาวินกะโลปัวเงติยากัอินติฟายะการอนกัลงาลนี่ฮีติยาเลาชางอินชัวทั้งอากียงอาชวนชุดมุนเรมารัวลเวงาลาชัวทั้งอาลาชวนจุดที่นี่ชวนข้ากะเปิดทักข้ามินหันปัวปุยซุงละสิไลโปจุกันเบลเชียงโดนเนี่ยตีโปกะลาอินตีไฟเวลฮีอติชวนชัวทั้งอาชวนมานิเปิดทักโปกันตันสันตักอังโจกะเฮตักทัดสอร์โลตุมเลเซอีทัวคิจุอีเซงเวงอดไม่ตีอพุนในอินสวามุลจุอปอจุยตัทวะชัวทั้งอาลาชวนมีดังเตตานามัลสมนันอีเฮียทังไอมานิมาอัตลาฮิจุพุนน้อยลวินพูร์ตักินตีละหูพูรอมตักโปเฮนัวไม่เซลทุตักเซตาโลติชวนทั้งอาจุอาโลเนรนัสเลมายะชัวทั้งอาเอโรอินอัมมุลเดอร์มักทุงจุดาชวนทั้งอาจวนอิสิไลจุอีเบลซียงโตเรงนักตุกาตชวนอีเก่งเวดูอมเสียอาทิชวนชัวทั้งอาจวนเก่งเวดูโดเนตุกินักลากไม่ขานียเบลซียนน่ะหุ่นโปกละเนโลอาโลติมายาเรวักโลนัวชวนสวามุลจุปัวจวินอินชุงละมาอันอินจุลุตตาชัวทั้งอาจวนเฮ้ยโลเบลซียงละก็จุนที่ไฟเวซุงอังก็เรย์ลวังที่ยัดชวนทั้งกุตัดสิไลอเปกนูชวนอินบัวตูรินตุยคุรลามาปันจุงาลาตุยคุระจุดเห็นชวนอวันเนยเสียมินตูมาอันโลอมโลลาวะชัวทั้งจมูกจังลาวะอินบัวงาลพารินอาจนูชวนอตุยมาตุยทัลขัดินอินลามาปันเลตาอันนี้ชัวทั้งอันอินาหันเห็นชวนทั้งจูปุดาร์คุปะมุดนักยังอาชูอินอันโลตีนัสสมัยชวนทั้งชวนปุดาร์คุปะจูสิไลเลสะใจเจียเตอโลโซนัสสมัยชวนทั้งชวนเงาสิไลจูอังอิตีนชวนทั้งชวนโซตาชวนทั้งชวนอาทราวิโอลอมเลนักตุกละมาเกนเวอิตุมสีชวนสิไลมุเชอร์ซาโปอินเอมนีอโลตียาชวนทั้งชวนกันุรังอิขานมินเปเตลนัวละกัตลาเทมาอินกริงที่อาโลชานตากาชวนทุดังเตสอินจันรีไอดอนเทงชวนอันอินโกมาที่ชวนทั้งอปออันอินละมาอโฮเวตาจันรีไอคำหุนันยาชวนทั้งอปออันุเลปาเตเนนอันตีลวมนูอินจอลบุกลำปันินอัชวกตาภาษาชาทอมวุงอสอมปะอดูอวังอินทอมวุงเตอินลำปันินอักเลตาโซกาทอมวุงเตนอวัตเห็นชวนทอมวุงจูอาศิไลเอ็นเฟลินอาโลมันเลล่าชัวทั้งทอมปอจูอาเรโลวานีอันอินไดลูปาชวนชัวทั้งชวนข้าอีวาบุยอมมลเวอติยาจูเวเลทอมวุงจูชัวทั้งละมาชวนหอยงาลินเอคายอีทอมเร่งกะโลเชียดโลจูอีจันเรย์คำมันอีตองจูโมอีวารอนมาทาร์ทาร์เวอาโลติยาชัวทั้งชวนอินากะตอมเรย์ตาเอมาการอนมาไม่นี่จันเรียเตในตองจูโมที่ยาอาโซชวนทอมวุงชวนกันไอคำเดียวเชียนี่นักตุกสเปลรัมชัวเตกันตุมเสียจอลบุกไกมาสิไลกะโลเอ็นเฟลกะโลเตียโมเล
alo tia chua thanga bok chuan khongai lian pui hi oma tia zo le chuan a thian nu vuli khan aron kova kan rei lovanga tia enge mon ti don ni kha ti na lo changa chumilai tak chuan lian pui le a thian nu chu an ron lu ta chua thanga lo thu reng an mu thut ta ka chuan an lai dewa ma se in siam rem thua in lian pui chuan thanga te lo chu iron leng te tlata min ti ham hai don alom tin pa ngai thei ang ber chuan a beta zoka chua thanga chuan karon kalfo alom karon kalai hi ni lo om lo zela alo ti chuan lian pui chuan kaleng tam lo ani o iron kal ngai lo hrim hrim alom alo ti ve thunga chua thanga chuan noi chungin tuna pomin mulo ni la chu karon leng le don mi alo ti na nia alo ti chuan lian pui chuan aron leng tak tak chu mu turi om reng ani hi nui chung bok chuan alo ti ve le a pasal tha thom vunga a in pe nu chuan zolbuk lampanin an luai chuak tun ta a chua thanga ten zolbuk an han thlen chuan tlangwal tam jok pon zolbuk an lo kai to a patling then khat po tap hnung puakin an lo thu far to mai chua thanga te pon kil khata chuan thanga lo thun na lam chu panin thun hunan rem ve a re pon thun ma chuan valu pa vu ta chu a thun huna tanga lo ding chuakin tlangwal ho hne na chuan kaile nula rima kan kaldar ma in ka thu soi lo ngai thalok ula ati chuan tlangwal ho ti ti lai chu an re ngal thapa chu ta valu pa vu ta chuan indo reng reng in kan man hlela kan tlangwal tam tak kan chan bok nen kan ril ru po ai pik tlang viawin kan ringa chu wangin kan valu pa tele kan pasal tha te nen kan lo soi hova sapela ramria neila adu apiang kal thei ni se ti in kan lo rela ahunatan naktu hi kan ruan nge nge a kan lalpon min phalsak vek to boka kan phur tlang em le ti na han zota chuta tlangwal pakhat hmu ka chuan naktuk tu tu chu huna vatep terem in buat saina nei du tan po hun aum to lo ti na nia alo tia valu pa vu ta chuan keni pon chu chu kan lo tiril ruwa han rot deuh thut kan nia wangin kan hun bituk hi o ti in kan lo tim ru deuh renga kan ngai dan te soi hoila naktu ko kan zuam tak lo le naktip lama kan chua ka nga ni maya tin tlangwal ho chu an ron le a chuta pasal tha thom vunga chuan in do reng reng a man hlel kan nia kan man ruate po kan chei hnum sa tlang vek lo mo kan ti to rau rau boka hun tiam son lo zonga chua chu a tha ka vati em alo ti ta ka chuan midang ho po chuan pasal tha thom vunga chu an lo thlop clear a chuta valu pa vu ta chuan chutia naktu ka kan in pe man chuan tuk thuanai khama chua tu mila sabual ngolam kan pan don nia bu fai zan nga tla tur keng vekila a thange tia soidap dap nu chuan tun trum chu kan ro rel ani deuh thuta wangin a phuai luai dewa ahun le ni thua po kan in thong thu ta nia min hre thiam don nia tin thu pha a choi le nu noa chumi nu chuan tuna chun lengi run lam kai to ula an lo ngak hlel tong cheu tu ma leng rei u chuaka thang lo vila in nei tu te tan nok sak zonga tran kan tum don lo nia ati le nu chuan tlangwal ho chu nula rim turin an chuak ngal phaka chuti rualin rol thar nula la rim ngam velo chu wal upa le pasal tha te baka zolbu karon kai patling ho ti ngai thla in zolbu ka chuan an thu ram thung chua thanga po pasal tha thom vunga le chuan thanga tenen chuan zolbuk pon lama in zui chuakin zolbuk tuala chuan tunge kan rimang ti in anding khomuang le ria chuan thanga chuan zanin chu thanzami han rim ve thungang u khumi rim kha anuam viawa ma se kan bir tluk zongin min lo hneange ati chuan chua thanga chuan zampui meu chu avazuam om lo em kan din hun heti mai hi ni sia alo ti chuan pasal tha thom vunga chuan mai maya zampui zongin min lo be chelo topang in sitlu to ka nei kha tiro kalang u alo ti ta ka chuan chua thanga pon lo hnial to lovin
zampui te in lam chu an pan ta thang thama zampui hi khiang tlang nula mel tha ania an chung kwa hi khiang tlanga na chuan om thei pol tak an ni ve a apa rual chinga hilal upa em chu ni ma su se mi te za kai ani ve a an din hunina zir bok nen mi chefa de uphe chu an ina hian an chuang kai ngam meu lo reng ani chua thanga ten zampui te in an han thlen chuan pona tangin in omem lo le na remem tin pasal tha thom vunga chu a han aw lo lava chung lama tang chuan zampui ngai mai chuan ome lo leng ro u tia aron chon ta ka chuan chua thanga te ho chu an lu tham thama tlangwal palinga vel po an lo thu ran mai thun mun ten rem lai chuan zampui chuan e khai pasal tha thom vunga te la ni rengin koilam thli chia in nge ron chem chewa keni in lam lama te in ron chuan kai ve tak mai tin hoi hom takin alo chona thom vunga chuan thli chia ni la lo ve mel thashian na thli tha zokin min ron chem ani zoke alo ti vata chuta tlangwal pakhat chuan mel tha om na hi zong tu ma hian kan hailo tlang ani don hi alo ti ve boka zampui chuan shima mai thin hi a keni mel te zong fakchi po vanisu ar ha trimpal mai ange alo ti chuan pasal tha thom vunga chuan aningot mai nula mel tha hi zong an hi pana in an zuna uai anadu shepe an tile ngala kei chanlo tur zuna uai nek mai hi ne ka hlau ti in shima thu soi kha alo tui ni vele a zampui chuan u thom vunga mai thin hi a vengmong lama hrut zantin an ti che kha o la hlum mol pa lo ti chuan thom vunga chuan mel tha chan tum hian thu dik tok lo fa hre tok che hi chu ila tong fo don ania phim khur lero nui chung chuan alo ti vele a chua thanga le chuan thanga ero anin thlathun ema wangin engma an soi velo thung chuta tlangwal pakhat chuan taktaka in poi mai faklam nilo se keni tan chuan nula mel thade hi chu rim ngam po an nilova ma se zampui hi zong mel that ba ka afel em maya kan leng lut ngam ve mai chawani hi ati chuan zampui chuan engma han fel bik turin ti sak cheu po kan nei lo hi hetin ron leng du hi alom om em zo kalom alo ti thuaya shima chuan thanga te thian dun kha in vangoi rei em ve trong ve bor to zampui hi felania ati ta ka chuan zampui po chuan ni take in la trong mi lo thanga phe chu ai ngen pasal tha I tlom dan le in suali thiam zia ta kha nulo hovinan soina satenia alo ti zom ve a chua thanga chuan van nei na kalama tanga ka che sual lo hlawani kha ti khan ti ula kan lo ngai tha angai no malom tia alo chan chuan thom vunga chuan chua thanga chuan a chan chin soinuam atilovani ti lo man thiam vatin nie hei thanga hi ka be sei a in sual alo thiam nek mai ati te hnu chuan kan varam rian na tur chu apur om to via vin kashia enge nang ni lamtein phur to em tin midang ho chu azot zuya tlangwal pakhat khaya chuan phur to te reng mai kan valu pa te le kan pasal tha te po hian angai nan ria in antilom om hle in kashia alo tia shima po chuan tun tum zet zong sajuk ki reu moi tak ka ve katum don ani chumi huna zet zong kan nularim zampui po hian min hoi to nge yang alo ti ve a an nui dara chutia hlim taka anin kom lai chuan leng nar ar alo khuang thliai ya chu vele tlangwal ho chu tho ngal sapin tlaiwar thak pon lengila nin tia om tak don chuang lo ve ti chungin zampui chu an trin san ta hloma zampui chuan han chel viu na tlangwal ho chuan alen le nge in tiamin an trin san lui ta thova zolbu kan thlen chuan ti khomuang to lovin mutzai an rel zui ngala atu khuwa war chuan chua thanga chu in lampanina ho ngal nala ina zu thlen chuan anu chuan kota archo alo pe a chua thanga chuan anu po chu belem lovin in chunga alut ngala asilai chu leika puilama la chuakin ayan fel zunga chu ta nu chuan taya
ram riatein tumsi chuan kota thing hi min e saklok la athanga aron tia chua thangan kaloti don nia tia lo changin reivak lo hnua asilai ain felzo chuan kota thing ho chu aek le ngal zunga aek tambok nen azo meu chuan tuk thuan e hun reng maya ti chuan tuk thuan e turin in chunga alut veta tuk thuan anu nen kila an bar mol lai chuan khumamu apa chuan taya zanengzat riakin mo kan thang don in ti kha ti na zota chua thanga chuan kan pasal thate soidan kha chuan zanga vel riakin ani omasin tia lo chan chuan apa bok chuan sai ka don reng in do theina neila tin isaka tur chu ikana tur lai chiang che isilaya tlol thiang lo ti thareng la chu ba ka sa I hliama anu I chuin midang an hruai du ngai lo in hliama lo om du bik tin salian thama thal I thain anuk chawa ta thangai mi fel lo ton fu palin buai a lo om lo ngai pasal tha than ruman ke ai ma in thila hril tam chea sajazia engki ma hrazok boka azong zong shilpo ingai toin ka hello amero chu hei hi ka soile ramang midang te ma khalin om ngai lo la thian te hnunga kol ek thai reng po atul lo amoi to khi a om ti hria ta tha pasal tha le valu pa te thu ngai chang thiam la tlom ngai na lama ma hruai tu ni la jing tho har pola an tang ngai lo ania tina fuidap dapa chua thanga pon uluk takin alo ngai tharan mai anu po chuan ni etaya ipa soi khawa reng la kan din hun chu heti mai hiani ti hriain film khur takin iwa om don nia alo ti ve poka tuk chuan te bar kham hnu chuan kot chualam panin asilai pasal tha sang lu rasilai akol tak ngai mai chu pu in anin chu achua santa a chua thanga chuan kot chualam pan wangin chua thanga kot thera silai puwa akal thau mai mi tanan han mu chuan makan ti emema chuti rualin in me anti viau loya an thlir zui vong mai ani chua thanga eroin ama an thlir zui ani ti po hrelovin malam panin akal zela kot chua ahan thlen chuan tlangwal ho po an lo tam to hle mai chua thanga silai nen aron kalan mu chuan tlangwal ho chuan makan lo ti tlang hle maya an bularon thlen ma deuh chuan valu pa vu ta chuan e kha thanga koilam silai ngai ron putak mai in me phian le ngala tia azo chuan tlangwal ho chuan a chan na an lo hre chak le a chuta chua thanga chuan an bularon thlen hnu chuan a rin lo lama van nei na in min uma kanei ve tamai ani hi tileka alo chan chuan valu pa vu ta chuan azo na chan chu chuan thanga chuan nuam atilo ti hrethiamin avalo momem tikha chuan thang chua pa ini theido ne alo tilea chua thanga chuan puvu tamai mai thin hi a keni telul hian khoilama thang kan chu alo wange nui pa hian alo tia ama vek chuan in va ma lo mem karon tlai le ber ni mo anti zoma mua ka chuan tlai ber te su ei chuan thanga te sang le na tele midang dang po an lo la thlen lo hi alo ti vata muam da ni zen zo na rei an nga hnu chuan an ron thleng kim ve ta pasal tha than ru ma chuan khaile kan kim to chuan khomuang to lovin kan kal ngal wanganga kan kal na tur hi a hlat dewa wangin tluang taka kan kalpon beliang mun hun vela kan thleng thei tok dona film khur takin valu pa te zai ngai chung zelin kan kal don nia tia thua soidap dap hnu chuan hring hnol nan kho chung lam hoin silai aka puak dura chumi hnu chuan sabual ngolam pan chuan an kal tawang wanga khiang tlang wal te chu kal zelin tun trum zong an thahnem boka an thomana in an thlen china hriat hle ani pasal tha than ruma soyangin tlailam behliang mun hun vel chuan sabual ngo chu an dai lut trana alango tha boka boruak po chu avot var mai le ngala nila in thingbuk le
เลียนตักแต่ชุนตั้งเจ้าเฮกโลแลอาทิมเดรุยแลงาละฟิงนี่โดนันกัลนูชวนกอร์เตตุยอมนาลายอันเทงะปัสสัลชาทันรูมันเฮลายาเห็นบุกสวลิละอัชาเงอามุนฮีอาร์เอ็มเวลเวกกลอมอติตากาชวนตังวาลโฮปนโลเนียลลวินอันพูดเตนงัดตลอมาไวเบลเตจัวอันชุดหาดำนูชวนปัสสัลชาทันรูมาชวนวันชวนเองหันตีมันอันนี้โตลฟะอาเชนินบุกเตลาสวลูละเช่นขัดินเอเรลนัตูร์ทิ้งเละตุยอินละคอมดอนเนียตียอันอมดานตูร์อาเรลนูชวนตังวาลเตจุตูมาอินพูดบวยลวินอันเพงาลสังจุดอาวาลูปาบุกชวนรูมาจอมเมจงโพลเตหิอินรัวตัชโลโมสตุยหางหอบปออาจากอมโตลอมเละอติชวนปัสสัลชาทันรูมาชวนอันนี้วิวไม่เตรอเกมันกันวัดอับโดนเนียงอโลตียาวาลูปาวูตะทุงชวนอิดูตังวาลประคัดช่วยเตลโตมานีริงอดจงอินหลอดลินทุลาอบวยทักดูง่ายอโลตีตากาชวนปัสสัลชาทันรูมาชวนชัวทั้งอันเนนาชวนโหเตเกนี่จะจอมเมจงอินวักชัวกังเมียงตีน่าโซมาชัวทั้งอาจากจงตะกะโลนีเนนโลเรมติทัวอินปัสสัลชาทันรูมาเนนชวนอันเชียนเตกัลสันินอันชักลำงปันชวนอันอินซุยโชตาฟิงนิเวลอันกัลนูชวนสนุบีจันินทอมโปอันดิมจันตาเวียวะสนุทาร์ลามหันลากไม่ตูร์อวังเพียนเลงาละทุยวักโลอันสุยเลนูชวนปัสสัลชาทันรูมาชวนงัลรัวลนุทาร์ลามเดอจูอาลาฟูตาลาวะชัวทั้งอบุลาชวนงัลรัวลนูฮิอิชุยพอดไม่เตียงกันตายลุตุกจงอินเชียนเต็นมินลงไงตัวเงอติยาติจวนงัลรัวลนูจูฟิมคุรตักินันชุยตาอันเบสเซยังมาชวนอันพัทให้ไม่โลเลงัลฟิงทุมเวลอันชุยนูชวนงัลรัวลอินนอร์เงกทอมจูอันมาลามาชวนอันเชตาปัสสัลชาทันรูมาชวนใครเลอารัวลินทัลกันทางะปนิตัลทัลกันตุมดอนเนียอตินูชวนทอมดิมตักินงัลรัวลอมนาลามจูอันไนเพเชตเชตางัลรัวลโฮลาชวนอันมานีเวตูอันอมตีเชเฮกโลเลสังเอลบุลเลยเนมไลจูอินจูอินอันลักเงกนัสมัยอันจีงะอัปเลียนเบรลาจูอินติหัวอินอายะเตเดอุตจุงไงเทโลนิอมตักินอันอรักรวยไม่บกเนนอันท้าจูอม่วงเลนีสุดที่เลยเนมไลอินจูอายะเตอันอร์เกียงโจเลยเนมไลอินบัวตุมาอินเซียมเรมเลชีจูสิไลอปวกดูระจูสังหาจูเล็ดงาลตปินมิดังเตโรอันตันดาร์สุงจูตาสิไลจูพวกเลชัวอินสังหาโฮปอันตันดาร์โบโจตาปัสสัลชาทันรูมาชวนอาสังหาลกาทุกอมนัจูปันนายงาลวัดินชัวทั้งอปอชวนอาจุยเวงาละสังหาลอมนันวัดเห็นชวนเบลจียงงาลทัดินอาจักโดอาตักไม่เงินมูชวนอาเดงตีอันเชตเฮียชัวทั้งอาชวนสุเมงจันเงินนี่กันเตงตีนช่วยชัดงาละอาจอนหูชวนเตงาลจุงอินสุมงาลายาโลนียชัวทั้งอาชวนก็ไปเสียไอ้นาเลียนได้ไหมอาทิชวนปัสสัลชาทันรูมาชวนอีกาขาดลูเอ็มจุดเชียนเวทอไข่อาโลติดหุงชัวทั้งอาปอทงาลวัดินอันทั้งลำสังหาลตันเสียอาการนั่นลำจูอปันทเวงาละอาวานเนียเสียมินสังหาลประคัดจูอาโลเล็ดแรงไหมชัวทั้งอาชวนในงามันอีตีเสถียมินอาเบลเชียงหาลวัดอันนี้ปนัจักโดอาตักอาโลกับเวชุนีนอาโลมเลไหมช่วยชัดอาเตเลจุงนูชวนซูมลีเวลฮีอาโลนียปัสสัลชาทันรูมาปออมนาจังชวนโลชุกเวอินชัวทั้งอาสังหาลกาโลเล็ดงูดไม่มูชวนเฮ้ยอีทำเทียมขบปลอมกันหลอดลิงวิวลอมเลยตีอินอารอนริลุตาชัวทั้งอาชวนเอ็งติงเงกันตีโดนกันปัญหาริงอชวนบุกกันเส้นเทียมสิโลอาโลติดหุงปัสสัลชาทันรูมาชวนลาดหันซ้ำละอันรอนกัลไม่ลงโมอติชวนชัวทั้งอาชวนสังหาลลาดจูอาชัมตะลัวอาชัมโจชวนปัสสัลชาทันรูมาชวนสิไลอาโลกาพวกดูระปัสสัลชาทันรูมาชวน
thian te hian I o an hriat phak chuan an ron lang har lowang an hrep hatalowani le I ka hi kaka omna bula khian zon chovila kaka zo khibuk kan thlenanga pakhat hi chu tlangwal hovin valaro se tia remaruat zung hnu chuan sangal chu an zon chhota pasal tha than ruma sangal ka omna an thlen chuan thu ha cholin vai bel ten hanzu khomuang le te a chumi hnu chuan an buk lampanin pasal tha than ruma sangal ka zon chuan an kaltanal nala an buk an va thlen chuan ni po atata valu pavu ta chuan ekha kan pasal tha te ram chuak chu in va hlotling omem ti na lo loma midang te chuan sangal chu an lo choi thlak sak thunga pasal tha than ruma chuan kanin hlat deuh bok nen kan hlado chamri in ako e phasi lo chewa kan ron zon ho mai ani e pakhat po la oma kan va zon le nga lo long e ati chuan chua thanga chuan nang chu lo ol toro tlangwal panga hruain kan va kal le zo ka nge alo ti ta ka chuan midang te po chuan pasal tha than ruma chu ol tura lo ti ve sapin chumi hnu chuan chua thanga hovin an sangal ka pakhat zok zon tur chuan an liam zui ngala tuna chuan ni hni lai an riak ta an be sei anga salian chu an lakap hau lo mai tuk thuan an nei kham chuan valu pa te chuan tun trum kan sapel chu ka be sei ang lo takin salian awang tlat mai a an tiru sap hloma chuta valu pa vu ta chuan voin chu salian chau la be sei la kan la mutalo zelani le naktuk lama chuan mu apiang ka kan ti to mai don nia tia soi hnu chuan pasal tha than ruma hovin somvel in zui sela pasal tha doro ta hovin chu tiang vel bok chu in zui se pasal tha thom vunga pon somvel bok kai hruai sela mua ka pon chu tiang bok chu hruai bok se valu pa buk thanganen abak zong chu kan lo kai hruai ve anga tlangwal panga in buk lo ngak ro se tia an om dan tur arel hnu chuan pasal tha than ruma chuan uvut in la than hem do ne mai chua thanga hian ho nein kai hruai ve se thalo mo tia lo rot chuan valu pa vu ta chuan chu zong a tha vi wang chu ama in huam lein huam lo ni te se alo tia chua thangan ain huam thu alo soita ka chuan valu pa vu ta chuan khaile voin lama chuan sajuk kan be sei le anga sate deuh chu kan la en kan ri don nia tia soile hnu chuan rei thumuang to lovin an kal dar ta hloma chua thanga te po an bu ka tanga chim lam muala paka in korte pakhat an va po hnu in korte chu an zo thata silai keng pali lai an oma wangin hlo cham chu an tum lo hle ani fing khat don korte an zo thlak hnu chuan sa hnu chu an bi tanta ma sen be sei phak lo an mutatlat mai an kaltum na an hmaba ka chuan sapui hniak alo chiar dup maya chua thanga chuan hetiang ani chuan engsama an ron in lan ngam lo topang ti in a thian te chu sapui hniak chu a ko mu ve an bi lai laya chuta chua thanga chuan sapui ka lo na lama hian ikal phot tengu ti in sapui na zo lo na lam nia a hriat na lam chu a zo pui le ta zo ka thui vak lo an kal hnu chuan sahniak po chu an la fu mai renga ma se thar viu to lo thung chua thanga chuan phim khur takin sahnu hi chuila tu man thom beng cheng nei lo tur ati hnu chuan sahnu chui chuan kal arul ngala ania ka tang chuan ngalmal hniak ni in a hre nge ani chua thanga te chuan reingial an chui hnu po chuan an hnu chui chu an po thei hau lo maya nila a chu hnu her to si chua thanga chuan hetiringot chuan kan hlo chamang ti a hlo om tariu mai silai hum pali kan oma insem darila athang chuan thanga le lurakha kabula local sela pali bang khan silai nei kha zui bokula kaldar teng u kan thom po zia dewang tia remaru ta ka chuan midang pon an lo pompui hle ani an kaldan turan rel fel hnu chuan chua thanga te po an thlang lama chuan an chuk thazuya thui vak lo an chuk thlang hnu chuan mun zol thel nuam dewa an chuak thlol maya sanu po lo chiar tanuai mai chua thanga chuan engber nge chui zui tla kang ti in abi zui vata
Sajuk niak nia ariat chuan amitalat sata athian te bula chuan hei hi sajuk niak nge ni hi ala hluilem lo boka chuizuyang o ati chuan athian te po an lo phur ve hle mai ti chuan sajuk niak nia an riat chu fim khur takin an chuizui ta fing ni vel an chuizui nu chuan an hmalama thom an hretatlat mai le chuathanga chuan athian te chu zaizira beng cheng lo tura ti vatin a thom hriat na lam chu thom dim zetin a hnai phei ta hriawa thui vak lo atol phei nu chuan sa thom po chu a hre chiang ta hle a ma sela mu thei lo thung chuta fim khur taka hnai le hretin chuta zet chuan thom nei tu chu a mu thei ta sajuk ki hreu zar bum to hian na petin alo man hlela ake te perle dat zel boka ama ka tuma ve tu anom ti hre hek lo athlamuan mele em le ngal chuathanga chuan atran hun churem to ka ariat lo awangin ahan in siam rem hreta tuna chuan adu thu sama remin aom ta sajuk chuan hnim petin aron dak chuak le thina nartelenin a hoikual le hru thina alua chet reng awangin chuathanga tan thalthla ngot chi ani bik lo chutia thlamuang taka hnim apelai chuan an chaklam ngo tang chuan bazar rual an ron tre tura sajuk po chuan chu thom chu hria in aron dak chuak vata amit le beng po chu achi uluk ngal hle ani chutia chelova thom angai changlai tak chu ahun thane ani ti hria in chuathanga chuan asilaya met puak dur maya atuma thel lo ti hria takin apuak toy taka sajuk po achaklam nekin a on rok mai chuathanga chuan asilai chu sole zungzungin reivak lo ngai chan hnu chuan apan hnai ngala athlen phei chuan sajuk chu athi to ti hriat takin alo let reng mai chuathanga chuan a han bel chiang ngal thata angen mu chuan aring ru adeng tliak ti po chu a hmu mai lo chuta athian te ko nan chuathanga chu an ku zawa athian te po an ron thleng rang kher mai chuathanga sajuk ruang kiang alo ding wang mai an hmu chuan chuanthanga chuan lompa ti hi chuan pasal thai ni tak ta ti naron fakluama lura ero chuan sajuk ki chu zu hliawin aki po vamoi kherem shangkir ngoa ika ai khan achaldai izokani hi pasal thazara maya uang ve thei done alo ti ve boka chuta chuanthanga chuan khaile sajuk hlado han cham wangla thian te pon local thei mai tura nga yang ati ta ka chuan chuathanga po chuan lo hnial lovin sajuk hlado chu acham zui ngala lado cham zo chuan silai ka puak durin chumi hnu chuan vaibel te zuin an thian te lo lan hun chu an lo ngak ta re po nga ngai lo an chhaklama tang chuan an thian te chu an ron kuk thuai mai renga chuathanga te pon lo chon vatin an ron thlen thlang hnu chuan sajuk chu chalan ti thu le chuathanga fakna chu ain pol tanaka an zinga upadeu ber dova chuan hei thanga karin ain saila theidai maya shangkir ngoa la ikap to boka lasi hi ilo zol reng te hi lo ni lo mo ahantia chuathanga chuan udova mai thin hi a lasi te zongin keite elul himin zol du lovange alo ti chuan lura chuan aningot lovasin thanga lasi te hian melan en kher lovania tin alo fiam zom ve zau boka an nui tadar dara chuta dova bok chuan kan thian dangtan kan thom an hriat phak le min lo zom ve mai tura nga ila changel na hansa zungila buklama kan thiar chodon nia tiarem aruat tak zung nu chuan tlangwal ho po chu tho ngal sangin phur tak chuan an che ngal vata hetia khiang tlangwal te hlim takan om lai hian zarkon lal ina ero boruwa ka tang hle mai lungdu pasal tha chal nge nga chuan lalpa karam ti ai chal khu tun ma atanga kan ram ti a kan sal ve tho ani asin sa kan pel na ber pakhata ni nge a nangni la inron langai heklo engtia tu na taka karam ti a ron hau thar vi nge mai ni le a han ti a lal savunga chuan tlangwal i rethel dewani kan pile pu te atanga kan ramania
kan lo tlo tam ta lo dewani pon kan ramani na bo hleinem tia lo changin angoi deta chuta kanin soifel to emokati la ya hetia inron thok thale du hi engain siat le akhote zok kan ni awang hian min zuamin min ne lak te hi intumani lo mo a hantilea aoria chuan nel omna aom tolo chuta lungdu pasal tha chalnge nga chuan in pile pute tanga in ram ani le ni lo ka shelova ma se hero siang takin ka riani kan lalle upa te khuan dot tranin huai takin ke an pen lovang ti hi alo ti velea lal savunga chulo nui hakin dot tranin ke an pen me chuni si hi ati nu chuan ka hril leng che kulai sai boram zong zong khukata karam chungania tu kutama hlau katum lo ka thu soin oi zo lova minron chu puilui tra lani chuan kut kuang kwa chuan kan lo thlir lo topang cheu ti na vau zuya chuta chalnge nga zui tu pasal tha ve tho chu vunga chuan ikam han che du dan vel chuan min tham lo ria vaka riat chu tu tenga lungdup khuwa hi kan ni ila riang alo ti nu chuan tiru chuakangu ati zoma chalnge nga chuan lalpa thatakin kan lalina rondor chea ipoi salawani chuan I thu ni rose engtin pon ron che ila I chau chu ani ti hredon nia tile in lal in chu an chu san nga la lungdup tlangwal ten an chu san nu chuan lal chuan tlangaw pa hna chuan pasal thale walu pa te han khom la rang takin min ron murose ti na tir chuak zui nga la tlangaw pa hova a pasal thale walu pa te an ron in zui lu nu chuan lal chuan thun mun ram turin alo ti hloma chuta pasal tha vom sa ta chuan engthil nga ni ta lalpa poipangte omta em ni ti na zota lal chuan lungdup lam mi khual anei thule anin biang na zong zong chu asoi fai ta veka chumin hu chuan tuna chuan eng tiklai po arun kan ni thei reng ti na nia eng ti mala nge thang le tin a pasal tha te chu rona pasal tha vom sa ta chuan lungdup ho chuan an tam zok na le an len zok na ma chuanin min laron nek chewani mo tia a ha chang thial rapin lalpa remiti chuan voin lama lungdup khuwa en thaturin kakal nga lange eng tiangin nge chet an tuma eng hun nge an ron tho chu hun tur shelova hetia kan lo saku ser nga ngot zongin kan che sual palange ati chuan upamin thria wa chuan chu kan ti tur masa berani tin midang zongin kul lo sa se a thabokang a ti na lo thlop zata upa hola chuan ngoite mania kalngot chu fel lovange pasal tha ton lian anen vakal ula athang elam chu walu pa te ho na hnuaya kan lo ti thei mayang alo ti vea ton lian a po chuan nie kawa zui venge mani ringot zongin achelam athalamin buaya du nga ye alo ti ve bok nen vom sa ta chuan alo hnial du talem lova chuta lal chuan in vakalani pon fim khur takin in va cheanga tuma kutin va thak ma satura ni rilo kan chunga an che du dan tur chu kan hreveka ma se an sual man hi atel tur dik takin tel ma support rose tin ton lian ale vom sa ta te chu afuya ni pani pon lu an lo bungat ngat mai chuta lal vek chuan pasal tha tai bongale walu pa te bula chuan tlang avin aron avanga nangnin tlangwal te ti tur chu in lo semzung zung mai don nia muang chang thei kan ni tolo ati zoma chuta upa hlira chuan lalpa kan mel ma te hi ka hlau pheizong ani lova amai ro chu pasal tha tak takan nga ti kan ria atam zo kan ni nen kan lo chel zo lo mayang ti ka va hlau em phung boma kan thenom lal te hi kan som mai don em niang kalo tia ati chuan lal savunga chuan aningot mai khiang tlang lampo wange ni la min hoisan chu karing hau lo amai ro chu hei hi kan buaina nia midang chu hnuk lut lo photang atul nain minang ta ani le khiang tlang lama lamkal kan tir don nia ti na lo hniala an ro relte an zo hnu chuan lal chuan a trin tir ta tuna chuan chhuathanga te pon
asa zupka chu buk lama thiar chovek to in arep na tur buai puin an buai zui le ngala pasal tha than ruman ngalmal sumruk vela lian alo ka ve ba ka doro ta ten sakhichal an kap ve boka an hlim tlangin an rin aya an hlotlin ma awang chuan an lom le ani zanri ai khamania khiang tlang wal rual ho chu buk tuala mei chemin an sarep vilpa chuan an titi lai laya an tamde uhleka wangin buk hi mun thum laya an sa ani tlangwal pakhat chuan ka be seyain kan hlotling ma dai maya kan pasal thate hian holam hi an on mai lo mo le katia biak bik po nei lem lova ati chuan lian sanga chuan ho po ka hnia lem lo lanuam viu ma se sapui nu nen kanin chia pia sia hei ba ka hlotlin hi a thei to don chuang em ni kati alo ti ve boka chua thanga po chuan voin tluka hlo cham hlau kha kala nei om lo ve kati sapui kha na hniak alo hnu chianu mai nen kan hlo cham mai kha ka hlau dewa ati chuan lura chuan ke zong kan zui kha ka hre chiang e maya hlo cham tura khan ka in ngai lo hrim hrim silai huma sa apel to chuan a hlo cham ngai miu lova chua thanga mel chunga nui vara ati chuan lian sanga chuan aningot mai iring tok boka in hlo cham talo reng chu ni hi alo ti ve a valu pale pasal tha te po buk chunga anom zel dan tur te relin an ti tia valu pa buk thanga chuan hei ka be se ya ma da in kan hlotlinga hetiang ani ta ka chuan naktuk lama hon te hi on tamaila enge in ngai dan ni hlom ati chuan pasal tha do ro ta chuan hoin ti pon kan hial lem lo a tlangwal then khatin sapui hnu an mu bok nen som thani pon voi khat lunga ya om tia in hnem ngai te hian kan kir le mai mayang ti po ka lau le love avai bel paktal talpa chuan alo tia pasal tha than ruma po chuan doro ta soi kha adik view mai sapui hi zangai thei view ma se ahu hova han om ta ka chuan invention rang te hi hara kan hlotling thokhat to bokalom le zanga ngari a kherpo tulin ka helo ati vele ta ka chuan valu pa vu ta chuan chutiang ani chuan naktuk lama ho chutum mayang o amai ro chu man mo vut lovila tia aron khai khom ta ka chuan an lo pom tlang hle a chuta pasal tha than ru ma chuan doro ta soyang khan sapuin min hnai viu ni inalanga zanin po hian kan sarep be sein aron hnai mai theya kan lo in ring rudon nia ati hnu chuan eng emo soin an ti ta zela zana lo re chuan an sarep te chu en felin mei chu na sa thei ang bera an chom en le hnu chuan mutzai an relta a khuwa vara lungdu blal ina chuan lalwan chi wathin rim chu in ro sa in chuat laia chuna ve tuak seka au pa te pon ngoi rengin an lo thlir top mai lalwan chi wa chuan zar kon lam chuan enge an hriata ka thu poisalova an tuang an ti cha ve viu ni manilu sei puite ani ati in tlom zo ka tangin ka do zela tuna chun ka do theina na tlin talo ka upa teu eng tia ma han lak tur nge niang kan tlangwal te tirin kan han run mai donem niang ti in a upa te chu aron hloma upa khum lian na chuan aningot mailalpa zai do zo ka tangin a kholian zo kan ni chungin atlom zo ka kan tang tamta e voin lama kan ral thuam te in en felila arang lamin han run ni te se avai bel e khon thak ker pa chuan alo tia lalwan chia vapo alung oya niang lu alo bu ngat mai chuta upa bulluaya ya thung chuan lalpa ka ngai dan hi in pom zong ani emphe chu ka hrelowa kan han run don ani chuan inaw te lam hi pura thalo mo nun na hi hluwa zar kon khuwa khi ka hlau haulo amai ro chu an buzola chuan thei top chuin an lo tang ve dona thisen aluang viau don ani i unaw ten min ron pui thei chuan nun in chan tlem zokin kan hup theianga kalo ti dewa ati chuan upa suak thanga chuan chuti zongin kalo thluk reng hleinem
nemi pa soikha apom omriu mai kati zar kon khian pasal tharal ra tak takan kolve nuka kan basangam luata hian kan che sul ve thei thovania ti na lo tui ni ve boka chuta lalwan chi wa chuan kan autelam chu pun trulin ka va hello em zar kon khuate zong katlangwal te nen po hian sam takin kan hup thei mai long mo alo ti chuan upamin per khum liana chuan lalpa isoyang khan zar kon khu khi chu kan hup thei em emang amai ro chu manita na beitur annia kan ngai anga ol sam ani lo thula inaw te chuan minron pui ve se a tha kalati fan mai mi le sa po kan chan tlem de nge ang chu tia lo chan vele ta ka chuan lalwan chi va po chuan ole kaupa ka khota na thil tha du tu te berin inti tlat chuan ka pome voin la la hian tlangwal pani sial tlang khu a tlan ngal sela kan chin hi kanaw hnen a varil se anin tlangwal ron tirza tur chu ruat ro se tia thu chu lo pot chatin sial tlang lama tlangwal pani an tir tur chu tlang au an ko tira tlangwal pani an lo thlen chuan lalwan chi wa chuan an tir na chan zong zong chu alo hril zung zunga chumi hnu chuan tlangwal pani te po an chuak le ngala a tlangwal te an chuan hnu chuan lalwan chi wa chuan tlang au pa bula chuan tuk chuan ei kham vele kami pui te kha lal tual ron pan khom turin aula tu man dai lo kan su se ti in atir chuak zuya khiang tlang tlangwal te po an tuk chuan ei kham chu an puar tlang boka engla ti peilovin an buk tuala chuan thu in an ti lai laya valu pa le pasal tha te ero a rang de hlakin an thu thung chuta valu pa vu ta chuan ruma karin aida in pudar khupa fapa chuathanga hi icher puitling mai kati apala soitamai maila achuti lua bik silova ati chuan pasal tha than ruma chuan available pakhuk loi pa hian aningot mai ka be sei aya khu mani ama atheina om hi asang ema achevel shim hi azang wa mai nen azol bugron kaya kabuan phat khan tharumanga ti ka shemaya kan kai shuai ta khania alo lak phian ani hi aminga kai shuai tu ni ta ka chuan ka shual fi pe moti hi in ni deu thupanga ani na tak chuan pasal tha sang lu rakha a thei ngil chi lawang ke tak phe chuan engma han ti sak ka nei hleinem alo tia pasal tha thom vunga chuan tuna chuan kan khotlang wala hian ani aya rin hi ka nei lawang ama hi han bel chiangila anuna tlomin belchian adol phian reu boxia alo ti vea valu pa buk thanga point tuna chuan kan khomuan tu tangkai takalania uluk taka kan en kol chauzel hi angai donani tlangwal chuak tirte tak chawalania kan kai shuai thiam lo chuan a theina te hi anilo zongin amang mayang tia hlo oma ati chuan pasal tha than ruma chu in rol thuain chutiang ani lawang phei chu kati haulova ma senun kong dik hi chu kanin ko mu tama shilbel to mi lo maila adai pel lo na tur tok chu kanin shil toin ka ria tin chua thanga thawang chu alo ha wata valu pa buk thanga chuan chutin ril ru koi puin ka soilovania amalam hunata na a thaber ka du sakwang zo kani e ati chuan pasal tha than ruma pon threthiam takin alo chona chutia vai belte zu arengel an thut nu chuan valu pa vu ta chuan khaile kan puarte tlak fel to chuan kalzai relila ava thaem kan kalna turala thuisia man mo vut lovila leng hon hun vela khuwa kan thlen thei chuan a thani mai ati ta ka chuan tlangwal ho chuan an phur te siam ngal sapin anin pe hnu chuan kholam panin anin zui hota dua lalwan chiawan a khomi puite ho khoma thilom zia asoi chu zarkon pasal tha vom sa tale thom liana chuan an lo thlir renga an soi chu an omna tanga a hlat dewa wangin an hre theilova ma se tlangwal pani sial tlang lama an tirte kha an hnung lama tanga zui ruin thuipo an zui ma an lalin atir chan an soi chu an ria ti chuan in thiar filim san thuain an khuwa zarkon an pan tangal wang mai ani
แรงหอนหุ่นเวลานี่อ่ะตุน่าชวนเคียงตั้งวาลเตปอนอันไปใส่อังเงอินอันโคกดชัวอันเทงตาอันพูดแต่งตินอันทุหาโจละไวเบลันปักตัลลมบกะวาลูปาบุกทั้งชวนขัวลุมแหลมโลบกะคงกลันวมเพียนไม่กติอาหันติชวนตั้งวาลปักชวนปุบุกอีพูดข้าซาอันอีฟังไม่นิโลโมที่อาโลฟิยมเจ้าชูอันนุยปุยฮัมไม่บุกทั้งอาลาชวนเนียงซูโมเลกันทิลพูดเลอาหุนฮีไอน์เนกเรมไม่บากะกันสตุยหางเลมเจ้าใจนัทโฮอุลุกตะกะกันโลโคลคอมซาตลางนัวมาลอนินกันหันซาซุยเฮมโดนบกันเนียตีนอากับริมนำฟิยมถูอาโลทอซุยจัดเนนตั้งวาลตะจุอันทุมตะลัวไม่เรวักลวันชุดเลนูชวนปัสสัลชาทันรู้มาชวนชัวทั้งอบุละใครเลอีละดาวช้ำกะละเรฮาวโลมายะขชุงหันทันโรเลอติตากะชวนชัวทั้งอปนโลเนียลลวินสะจุกละดาวจูอาช้ำตะวังอาช้ำจอชวนมีดังเตชวนสิไลอันโลกาพวกดูระเรวักโลนูชวนสลุจอนตูร์นาวปังโฮจูรอนตลานงาลินอันละรอนตัมเพียนเลงาละหลังวาลโฮปนสุดยังหุ่นตัวนาวปังอันละรอนตลานดูเทจุมากันโลติเลโซกันนี่นาวปังโฮวินันกียังอันโลเทนชวนปัสสัลชาเตชวนสลุจูโลจอนตีร์ทัวอินขชุงลำปันชวนอันเล็ดปุยเลงาละสุมินูชวนวาลอุปาเตเรลอังอินหลังวาลเตปอชวนขชุงลำอันลุจุยเวอามีปุยอันสักเอ็นจากะโลปุ่งคอมเนนลัลมัวลันเทนชวนอันตัมโตเลอันนี้สุดที่อาคมีเตอตัวละอันรอนปุ่นคอมตากาชวนลัลไซเลียนชวนทัวสอยะมีปุยจงน่วยทอมอาขับได้เตนูชวนใครเลจานินเจ็ดสุกันตั้งวาลเตรัมชวกโหลดลินนะเฮียนมินวัติลอมตลางเองปอนิเซอันวารามชวนะอันหุ่นมันดานเตวาลูปาบุกทั้งอันมินชิลเซอัชางที่อาสมตากาชวนวาลูปาบุกทั้งอันสุเลยกับปุยากายชวินอันวารามชวนะอันหุ่นมันดานเลอันสกัดเตอากับตูเตฟักเจ้าป้าสอยไฟเลงินอาสอยจอชวนลัลไซเลียนชวนโอเลกันตั้งวาลชวนตักเตียวางินไตเลปัวตะกินกันโดนะเฮตียงหุ่นฮีตอนเซนเทยอันนี้ละว่าวางินตูมาอินทะรุงลวินกันไอดอนเนียกันตั้งวาลเตขันลัลตัวละเฮียนสันตาไม่อุละสลูเอโรอากับตูเตอินเทงเซที่ชวนวาลูปาเลปัสสัลชาเตขันอินตินาอินซาเทวินอินเซมดอนเนียที่ยารูอาเรลนูชวนมีปุยเตจุจินตีรินเอาปาเตเนนอินซุงละมาอันลุสันตาชัวทั้งอปอลลินอาจินตีร์นูชวนอันอินลำปันินักกัลงาลาอันอินาจุดเห็นชวนอันูเลป้าบากะสร้างอิจูอันโลอมาชัวทั้งอันโลมูรัวชวนอันูชวนค่ะอีรอนเทงตามออิจาเวมที่นั่นโลเชียวเอาวัตาไอเตเลอาศิไลอาตุนเฟลปาชวนชัวทั้งชวนชาวโลเวขัวลุมเลมลวะคงกัลปอนัวมเรียวะที่อินอนุชวนช่างอาป้าเวทุงชวนคุมาจังชวนจันงารียกตูรังคานินสอยเสียเองติเตทุดเงตูนหุนะอินรอนกีร์เลไม่สีที่อินมักตีเมลตักชวนน่ะเราจอดชัวทั้งอันกีร์มานะฉันอาริลจุงนูชวนอาป้าชวนสกัดเอวันเอเวโมที่น่าจอดเลยสุดที่ไล่ชวนอันอินลำปันินนาวปังทอมอาลูเรียการละว่าชวนอันรอนเทงไม่แรงชัวทั้งอัตลูกับปุยชวนสจุกลูชวนเอาปังโฮชวนงัดินอันริไลสุดท้ายวาลูปาวูตัดชวนลูตินคุมาโลมูปุดาร์คุปันเฮนาชวนตูน่าชวนฟ้าไปงางำนัตักินเอตารอนติลูดลัวมินชัวทั้งสจุกกาทูชูอารอนซอยจุงปุดาร์คุปปออาโลนุยเวสุกะสุดท้ายปุดาร์คุปชวนวูตัดเฮนาชวนวันในนาละตงบลักโลนี่ฮีมีดังทิลตีไงตัวเพจชวนเองมาอัลนี่โลฮีอาทิยาสร้างอีปอชวนอาเหตุวังเฮียลอมอาปะสร้างสิไลปอกะกอลตีเร่งนี่รูลรอนในไม่โดนโลตีฮิกาชิอาอาโลตีเวปอกะชัวทั้งชวนอาจันจินอันสวยชุนวมติลวินวาลูปาบุกทั้งเนนาชวนปุบุกสาจุกันหันสันปุยเวดอนมเนียง
tia som ta ka chuan vu ta pon lo sha thiam vatin isalu hinau pang ho khan pasal tha doro ta ka emotin doro ta te in lama an lo va zon phea chu wanga in po rondeng tlai ani ti thu chu a han soile nuwa chu mi hnu chuan lalmual lampanin chua thanga nen chuan anin zui chuak ta nga la khuwa wara zar kon lal ina chuan ro relin an rilai laya lal savunga chuan lungdu blal chuan a u naw te pur atum ngai ti chu in chiang meu mo tia vom sa ta le ton liana azo chuan vom sa ta zok chuan olalpa an tlangwal te khan to tan soyani lo chuan kan hrenga elo tin ton liana chu amel zawa ton liana pon lu alo bu ngat bok chu lo an soi hriat in neem lalina ti le chuan ton liana ve thung chuan khatia kan du ber kan hriat ta ka chuan reizui lovin kan kirsan ta daya an soi hmanga kha chuan sial tlang lam pun kher lova min hne thei mai an in rin thu te an soi ani mai abak engma hriat kan nei lem lo ti in alo changa chuta lal upamin thria wa chuan ka be sei ai da in lungdup chuan ron set na tan tum mai kati ka zam phei zonga ni lova lalpa kodang pur kha i hre aviawa kan pasal tha te soyang kha ani chuan huai sen taka thi bak ma bak kan nei don lo zunia khiang tlang lama lamkal intir mai hi a thalo mo alo ti thuaya upa hola po chuan nielalpa veli pa soyang khan lungdup hi keini aya kholian zok anni sa hrim hima chutiang an ni reng laya a u naw te la pun du cheu dana ron chet na thle an tum ti na ania khiang tlang lama chun lamkal kan tirana nga yani engtikang e ron tho chu an tum ti po hriat ani silova tin upa thria wa chu alo thlopa upa hlira chuan lalpa tuang ti chalu lul hunani talo keini I upa te hian kan khotana nun hlan ral rai hi kan hre hau lo ma se nu naw le tar chak lo zok te hi kan ngai tu atulani kan mel ma te hi an ron lian ani zongin kan chel zo don lo na sa sala nge min hruai don ti la hriat ani silo alo ti vele bok nen lal sa vungaril ru chu abuai tanak mai engma soilovin angoi wanga upa te pon akam chuak an lo ngak thapa lal sa vungaril ru a chuan an mani buaina a khodang pun chu a hre viau maya ni ma selan mel ma te chu lo chel zo donin a in hrebik silo chuta a upa te lain khodang pun mai an lo rot bok nen angai tu na chu abuai hle ani rengial trong lova a in ngai tu wang nu chuan lal chuan tuna chuan kan ram khu kan la chan phal lo ani si chuan kan in do atul ta shete maila keini tan chuan lungdup khua chu lo dan zo nidon hek lo le kau pa teu induang nge in khiang tlang lama chuan lamkal kan tir po mai ning chu nilamin min lo pui theile alom omani maya min lo pui thei talovani poin vuya kan la don lo nia tia thu ati tluk veta ka chuan upa ho chu an lom ril ru hle ani chuta pasal tha ton lian a chuan chutiang ani ta ka chuan lalpa khiang tlang lama chuan keima nge kavakalange kan har sanna kavathen chuan min lo tlan chiat sanin karing lo atia chuta lal chuan ni e diktak chuan kan wanga khiang tlang po lahim an ni ve tho khamo tu hnoi rol takin vador ta la an lo in hong viau thei tho ania tuk thuan ei khama chuak ta la kan din hun hi muang chan na chi ani lo ti hria in arang thei ang berin iron kir le don nia atilea chumi hnu chuan tuk thuan ei turin an trin ta hloma khiang tlang wal rual te pon sapela an ram chuak an ho hnu in nikhat an hmang liam le ta lenglen hunania khiang tlang tlangwal te po lengi run kai turin zolbuk an chua sang le ta hloma chua thanga po pasal tha thom vunga nen chuan khumite in lama len tumin an in zui chuak vea zolbuk atanga thui vak lo an kal to ti a chuan chua thanga chuan khumi chu isajuk sa te khai hle ve ti in an zota thom vunga chuan in tinan sem tho sia le san po ngai kalo ti hleinem alo ti hnu chuan ding vutin ngoite
kavarit ka pakhat khachu paipon maila poi hleinem atile loya chuathanga chuan zanin zong kutlongin kalphot mai teang khumilaka irilru ka hria du wangin kan fiam mai chenia nui chunga ti ta ka chuan thom vunga po chu mai che hian o tialo nui ve in engma zeble thuptur in hena hian aum thran love khumi khuchu a mel mai ni lo anun tereu khuan min ne malom ati zoma chuathanga chuan chutianga nia hnu kan chai po niang chule tin kala ruala ti chuan khumite in lam veng mong chu an pan thlata nak naka chhun zom le tur